kan lo le le ta zan in kan video wa chuan voin lama kor tha lama kan khua in zone tournament semi final an khela ka en sana Thawnthu chhuna lo phor u an te hai thun oi khop maya an lo phuah far mai ani chu chu zan ina chuan voin lama an Thawnthu phuah te chiar chua na hun kan nei don ani chiar ma saber turin Moses lo dampuya ilo somang ring de win no hai sound na hla mai kan la nei lo ka ti kha le ring de win man lai hian ring lo man lai hian poi lo man lai hian te thuri le hai nui su in nui chona sep thei lo te hi oma tu te mo ter turi le ter tura kha pu kha in nui ya sep thei lo oma an in gom ngai in an in mangai em ni khat chu ter turi te huan an kala ring de win a zoi vel ania an ning hle maya an ning ma wang chuan ho chu a rod drink maya ter turi chu chuan ho chu ati ve ta atu ka chuan te tura te huada an kal ve ta an kal me ka thing to do na ter turi chuan in huan chu le avahla ve pa chuan nimina te tura phun kha ashe chuaka te turi chu a phun ve a tak chuan a kal ta chuan an thleng ta hun chu fak a hun chuan ter tura chuan mei an azugla mei an chu an bhaya ti chuan ho zai an rel ve ta ter turi chu le ter tura chu an in mangai hle meya nei te an tum ta kalai te chu an kawa in then an ni vào chuan vang chuan an in nei le boka le khat chu in then man ni wang chon lok in then man ni wang chon an in ngai hle ti nge an in nei hle ti an in ngai hle boka section zam le boka ko khat chu an in le ka to me lo oi ngai le boka chu khat chu an in nei ni tu chu an siam nei ni tu chu an siam ta ti chuan him takin an in nei ta ani vắt tha em an in ngai zon la em po kan shelo huan an kal du nan in nei ta mia mai ni thale mai love story kal chak ber mai ni huana ter tur le ter tur kha an kal du na ter tur khan ninga tia tiro hla atia cho in nei mia mai ni thale mai le ma som ki ma ring de win malayan sura le na hi an oma an in kom ngai em ma ni khat chu an lawa chuan an kala fang ma chu atam em ma se mai hon tur an nei reng lo maya vai mim po atam vak lawa ma se na achuan hon ang ati tlat avangin an hon ta an ho ko nga chuan khwai lak an tum ta sura zok chuan ala khwai chuan ase ta lau maya mai chu se vung luk maya chuan ap se vung luk
vung lúc mây sẽ vung lúc na zo chuan kapo ho na zo chuan apo ho ta suranu te chuan sura khoi lai ya nge se che ti sura chuan tui khur chak khoi bu chu la katuma ka han la chuan chu kan ka han la mà tiếng nghe ý việc với chợ thiềm lậu khá improvement tu có thể có hồ rộng thế in khôi chuan min lo se pal lawm le ti na chuan na tu lo ikal le thei ngem ti sura su na ka kal le thei mayang ti na chuan kan hil hon hi in sem hot ila ti an in sem zo chuan na chu an ho ta atu chuan an lawa chuan kal turin an soma sura chu ala vung nasa na chu ama in an lawa chuan akalta phang ma te chu hon trâu maya mai an ko hon trâu là vào câu lúc mày mà vai mim po hon trâu mày nó ngày hôm rồi về nữa kia ho na lama chuan ru hon na lama chuan ru mu ta ru chu mu ta atlan vaka atlan chia chuan thing lo in kham chuan in pal tu ta so sual dewa chu han en chiang chuan chu alo kak duai maya athina salutu atlan ho an in atlan ho in lampan chuan an in lampan in atlan ho in then chuan an tuam vat apa chuan engatinge iti nat le ati na chuan rul ka mu ka tlan na thing alo in kham ati mà xong cái mặt thon, mỗi đứa sẽ thon thúc bùa chú mà ngày nay nhé tụi cái khăn miếng cả.
ter tur le ter tur rakha in thena mania ter tur ate khwan angkal duna ta chon an lo in hmanga yan in nei ta ma som ke ma chu lawan kal tuk tuk mai ni chu no lawan kala in hliama pakhat ina ke so suala pakhat in khuai ina se atro azuka se akanti ole tikhan than tlang pui kan se thaya Caleba ilo ngai thave yang man lai hian Caleba le mi hi an oma nikatu an huana hian an kala hi alo a mi chuan ai chak em a Caleba chu alon ta mi chuan lon te em atia Caleba chuan lon te atia chu ti chuan an Caleba hmel langin anh việc lại chuan khoai bùn liền tạc mày chú alau oma Caleba mai a chuan a se vung vek maya ho alau hun chuan ina mi itu poisa pe in dor a chuan akal a Caleba dam dor tu avalaya mi itu alau theng ta mi idam dor lai chu alau ai a Caleba mai vung ber bur te chu kar khatnu a chuan Caleba mai vung po alau re ta a ti zong chmo mi i ti kha mi lo thing kha ne nga lam le ta ri than ka ole in phuah thiam hle mai mi tam takin an thiam lo ni aro pui lu tu khati zong kha tun trum kan video chu ni sela an phuah thiam le thiam lo tunge thiam lo te tunge thiam in ti berte comment section na in ron drop don nia comment section na tunge thiam in ti berte in ron drop don nia kan lo me khati zong kha tun trum kan video chu ni ro se